mishing zinga ngai poimo le ngai event mamo berber tu te chu no te tele kum upato te hi anni tarte pe hi chu anma ani enkol tu tia hian anin ngat teu topa damdo ina phe chuan anma ani enkol tu te hi ngai to na le mangai na hlan tu turan ni ma se achang chuan anma ani enkola veng him tu turamo kan ti te hi anta na mi hlauhawm ber an lo ni thin. The sunburst flowers calling on one day is overdue, but I caught like Blana Australia ania tuipui kam hun nuam tak mai ani kum upat nuwa hun han manral dan chuan mun du thu sa mania antan chuan varam tlafual ang mai ani kumsang ni som palia chuan helai mun kum upate enkol na mun aged care facility a hian nurse Megan Haynes chu aron in sun luta aron lutir hian pi Marie Dhara kumsomriat pani mi tengai nat em midang lam tak mai hi nurse tang te chuan an mel shat tira Have a beer and a bit. pi Marie Dhara hi tarto ma se fiam thu thiam takania ama hi anung sa rengmaya hewang hian mi ponan ngai na em a that lai chuan an kho hotel le zudor vela semkwal tua atang thin ani ma se ni re lo te liam hnuwa chuan he mun warnam tlafual ang main lo ti thina hian thil thalo le mak taka thleng tanta an nurse thar chu en ang ngota lo ni ho lo mai tarte chuan soi khoma an laka angil nei lo zia te soin alo ti natna an nei te chu an in mu ton vela an ma ni en kolanga even ai chuan nurse Megan ni chuan alo ti du da thin hle lo ni an complain ta a complain tu te hi pi Marie Dhara ile a thian te pani an ni nurse ni du te reng hi chuan atlang puin damlo te enkola ti dam an chak wang ani thina ma se chu Megan ni tuina ani ve ho lo FBI profiler Candice DeLong chuan nurse ani chana karin ber chu mi ti na tur olsam taka amu thei wang ani ang alo ti a tichuan complaint pathum a om thule investigation ti ani thu chu nurse Megan ni chu shilani ta a chu tenga complain an om chu boruak po asang ta hle mai Megan in complain om ti an sha chuan phubalak du na chuan tur ut uta thunun thei lo khopin ril ruwa a om ta nurse Megan ni chu abuaya ni ta dera he Australian aged care facility a atho atangari lo te a hian alaka complain ani tatlat mai si ani investigation ti ani le ngala a nurse license chu achan thei tlatani alo chana ni po in ama saber tura ni lo kumsom vel liam ta khan tardam lo dam doi dik lawa pe ka wangin le arok le awangin a nurse license ti top sakalo ni to a tardam lo pani izun thlum nei mi alo te chu insulin alo pe a ni khoshelawa an omtran nuwa anthil nei le tlereu te chu alo lak sak to a hewang hian license alo chan to a zela tang om takani ma se kumsang ni som palia Megan ni chu a nursing license chu dan azom tur khau tak petelin an pelet le ta a he a license an pek let le hian alaka complaint pakhat po a om le ani chuan a license lak sak le ngal turani a tuna chuan a license chu din mundir thonga a om ta anun thar le anna thar din mun chu ader thong le ta hle mai Uncle kwal vela athin rim lutuk chu nurse phei khok po bun lawin dam lo te laka an che moi lo le ngal ringot le ngala me ni kwa a chuan Megan ni chuan night duty aneya aman rodu thlan chu ala le ta insulin bur ni la ya ka tui taka an muthil lai chuan night round angin akal kwal ta a pi Marie Dhara le pi Isabel literuma chuan lutin insulin chu an taksa chuan akap lut ta a he insulin ka lu hi atam hle a mi papalian tak pani tha thei na khopani
nurse mi gani hian mi taksa a insulin ka lu hi tual tha dan that taka angai ani adam doi ka lu te atholai chuan tar pani te chu anma nia tir nge yatuma Marie zok chu damdoi na tho wang chuan aron room dewa nurse tangin an wa check wata ma se nurse mi gani chu valut ve ngal watin achwa tir theita a atu ka chuan vanram tlafual an tia chuan thi anomta morning shift nurse te chuan an thi ti an sheta a kumsamriat pahnia upa Marie dhara le kumsum sari pasari mi Isabella Spencer te anni antar to a thi dan pa ngai thi anang hle a stroke an nei ani an ring tabera ma se mi pahni nat na in ang thi hun in ang bok chu thil thleng khat takani reilo te a mi pahni thi dan in ang bok si word khata bok chu rin hlelani ta a herin hlelna ba ka hian insulin bur pani abo ti an sha chuan damdoi in thok tu te chuan police te an kauta a police te chuan damdoi in han check kwal chuan bulho boma insulin bur ruak pani an muta khazana damdoi cabinet cha bikol tu chun chu nurse migani ani baka rin hlel takin a che ti hriatani ta boka pi Marjorie chuan zana a harin nurse migani torchlight ne na ron lu ta mu thu a soya van nei thak takin pi Marjorie hi alo har lo se chu a thi ve nge yang a chan chu nurse migani complain tu pani te an thi miawani pi Marjorie hi complain tu pathum jingami ani alaka mithen khatin complain an siama anu reilo te a complain tu te an thi rin hlel tur atama thil chu hriat thiam chanani ta boina chinfelani don ta a police te chuan nurse megani phone chu an chui chianga a thian te chu Peter te thatu dik tak che in an hriat tur alo hrila damdoi dik lawan lo pe a alo ti a chu tuka evidence tiang chu a chuang lo kumsang ni som paruka chuan nurse Megan Haynes chu mi pahni atha awangin kumsom ni pasari tang turati anita a FBI profiler Candice DeLong chuan kumsom ni pasari lek chu atok lawin ka hria mi puite kan himnan adam chunga tang takani alo ti a Megan hian adam lo tele adam lo chungte rinna ati chia a mi chelo takani Slowly kissing.